London Khawpui UK Zofa te athei ang kalkhomin Manipura kan zona thlak kan unaw te anti duda na anin le loten hal saka biak inte an hal saka eitur an pedu lova an nun na tam tak an lak sak toni ti kan theda wangin kan rilru ana UK Prime Minister in kota Downing Street ta le Indian Embassy kota kan du lo na entinan kan vatlang awa athei anga tamin hei hi min lo the dar sak don nia in zavai chunga kan lo me United Thank you la hei pida dui po pida dui tuna kan ka aron saya zona thak te helaya hian kan tran rual zia tilang turin at kan claim mo kan tame mo rau pui le ni kaka tuna hian hei hela hian an ron kalbel zela chuan ni china kan Downing Street a hun kan nei towa tuna hian India House a kan ti le don ani e do an so There are people who need the help of those who are not. And that is why we are here, and we need to keep saying what we're saying. And we need to be careful when we see messages of not our war, because these are messages of hypocrites who know not what is going on and who are very often paid by the Muscovite propaganda regime to spread their lies. Thei ang Zofa te kalkhom ve in tuna hian Downing Street opposite hun kan nei dona kan tlang aw ve dona ni kan du lo na entin na tur te kan ron pholang dona ni nga himuna ilo thenga today ka vai India hian Manipura boina na satang mai awma chowan chuan in kan unaw te har satna an siam meka ram khata kan oma unaw ve kan ni amai ro che hetiang thila huam hauna bang le huam na banga kan unaw te an ti du dai kan ril ru na chuwan chuan hei hi thil thalawani ti sia in khovelin fero se kan tia helaya kan